Awle thlirtu leh ngaithlatute in safaiin ka lo lawm leh vek a che u. Tun tumah hianin heroin hawng 440 a lar khawp mai a, hemi chungchangah hianin hei Henry a chhiat ni fund pek tawh din thar UMA in an pe leh dawn tih a ni a, hei hi thenkhat chuan kan lo hre tawh mai thei a, marawh chu tilaiah hianin CP a rawn ti a, zanin khan din thar tha lai ten an veng Pa Henry Lalbiak Zedinga chhun deng hnen atanga heroin hawng 440 man an duh lo zia kawng zawhin an pung khawm a, din thar UMA hruaitute chuan UMA in an tih theih san ber chhiat ni fund an pek leh tur thu an sawi a. Heti lai hian mipui lamin an veng atang hnawchhuak turin an au rual thung. Dinthar yma hruaitute hian Local Council leh All NGO te nen inbe rawnin an veng atanga hnawhchhuah leh chhuah loh chungchang chu an la rel tur thu an sawi tih a ni. Awle kha kha a ni a, amaherawhchu enge an hnawtchhuak dawn em tih te kha chu An hnawtchhuak tawn em, an hnawtchhuak em tih te kha chu thu thar awm leh tur a ngai ta ila. Tichuanin comment lamah khanin hei khai leh a lo va pawn ve tih nia Henry-a te chhungkaw record a rawn ti a ni. A hei hi an chhiar ve leh hrim hrim ta ila. An pa ber Pu Ar Lalmalsawma hmeichhe khawih hurharhna avanga zel tang tawh a nu Pi Mawitei leh unau nu Lalbiakchami chiapuam leh khehpuam thubuai nei tawh an ni e. A rawn ti a, comment ah hian tak tak a nih chuan a va rapthlak ngai ve le, hei chu a va mak leh zel ve, Henry biak zin enga chuan deng pa dik tak a ni lo a, a rawn ti a, ah kha kha an chhungkaw record tiin a rawn dah a ni, ah engpawh ni sela a zia lo khawp mai a, umm nia ih sual laklawh hi a awm ve a ni maw, chhungkua ah hianin chhungkaw problem harsatna ah chhungkua kua khatianga ruihhlo lama harsatna nei tam tak te pawh kha thil awm ve thei a ni a, chuvangin han khawngaih thlak khawp mai a, tin an mihring hi chuanin nia misual hi kan hua amaherawh chu anmahni hi kan hotel thin a ni, sual hi kan hua a. Maro chu Pathian erawh chuanin misual te min hmangaih a, Maro chu kei ka tih misual sual hi hua Pathian hian amaherawh chu keini mihring te erawh hi chu min hmangaih tlat a ni. Mahse mihring te erawh chuan anmahni kan haw tel fo thin a, eng pawh ni sela hetiang ang ruihhlo te kan duh lova eng nge hei hi Kristian te kan nih chuanin kan duh lo tur a ni, hei hi chu tha lova tin. Pathian pawhin ah hei hetiang ang ruihhlo zuar kan tih te ruihhlo tawlh kan tih te ah heti pawh hi a duh kha ring chiah lo a ni amaherawh chu Pathian erawh hi chuanin sual hi hua mahse mihring a hotel ngai lo kei keini pawh hi inhmangaih tlang turin min ti amaherawh chu misual chu kan haw tur a ni a mahse anmahni kan hotel fo thin a laiah hi chu enge a dik ang em aw tih te pawh kha rilru a lo awm ve a ruihhlo te pawh. Kan hua a, hmalak dan tha ber an tin nge, kan sim theih dan tur tih te, engtin nge heng hi a rem thei ang tih te pawh kan do tur chu a ni. Kan do zel bawk ang a, chuvangin heng hi kan duh lohna la kan lantir te, kan duh loh zia te, tin chumi piah lamah a ruihhlo lam piah lamah keimahni ina sual then fai ngai kan neih hi kan duh loh zia lantir nan Ih keimahnia sual bet te hi kan tifai ngam ve dawn lawm ni tih lai te kha kan rawn tarlang tel duh a ni. Chuvangin midang sual haw viau si hian keimahnia sual awm haw leh miah si lo ang hian a lo awm theih lutuk a ni tih lai te hi inngaihtuah chiang tel ta ila a va tha awm ve aw tih te kha rilru a lo awm a ni. Isua khanin nge an sualna lai te kha a lo ziak a teng khanin kan denghlum dawn em an ti a. Marawh chu a ngawi reng a ziak malh malh a, khati laia ziah kha hetah ziaktu chuanin engtin nge a tih kan tih chuan khami a dengtu te maw kha uiranu sualna ringawt hmutu te a dengtu te sualna kha lo ziak chhuak vek a han ti a ni. Kha kha an chhiar khanin lung khan peih sap sap en tih a ni. Chuvang chuanin sual chu kan do tur a ni, amaherawhchu chu keimahnia sual awm Indona hi kan ngaih pawimawh ber tur zawk chu a ni tih lai hi a kan han sawi leh duh a, hei hi vanram kan kaipui tur an ti nge niang, ah heti lai sual leh tha keimahnia indona hi ih vanram kan kaipui tur emaw hremhmun kan tlakpui tur ah hianin a innghat thui em em mai a ni. Chuvang chuan midang sual kan vei em em lai hian keimahni sual hi kan vei tel ve em tih lai te hi ah inngaihtuah chiang tel ta ila a tha viau ang a tih te kha rilru a lo awm a ni. Awle engpawh ni sela pawimawh em em mai a tawp ber nana rawn sawi leh ka duh chu hei hi an chhiar teh ang hei hi ah kan Mizo thalai te ah hian kan lo ching ve viau mai thei a ram dangin an sim kan uar thar mek hi a rawn ti a ni. Awle tunlai thangthar ten ram dangin an lo uar a an sim tawh hnu ngei kha ah tu dan rual lovin an uar thar em em mek a vun tih ngauh te hmui chiu len te Mitlangkawm siam, hnar tihzum, taksa peng zai danglam an intihhmuh sup sup a nih hi. Hengte hi ram dang ten tun hma lama an uar, inchhir taka an bansan a ni tih kan hre lo thum. Pathianin min pek pian hmang thatna leh duhawmna duh tawk lova kan pian pui hmel hmang thlak danglam tumin sum tam tak siangin kan thalai te an hmanhlel mek a, a sawhkhawk chhiara hmuh tur awm reng mahse hlauhthawhna Chang reng kan hre duh lo a, vawikhat pian ve mana mi mit lak chakna in min run mek a ni si a. Heng taksa siam nalhna te hian kum 20 te chu a daih mahna, mahse kum a rawn tam chho in vun a rawn chuar chho ta a. Hei bak bakin mihring a insiam chhiat leh thei tawh chung lo ang tih turin taksa peng hrang hrang te chu chu mihring insiam chhiat tawh chung lo ang ti turin taksa peng hrang hrang te chu siam that leh rual lovin an han chuai ta thin a nih hi. Chu mai bakah insiam nalh nana damdawi hmanin hlet a rawn chhuahin taksa lamah harsatna hrang hrang a rawn siam zui ta bawk a, inchhirin awmzia a nei tawh lova, tui bahnu a ruh leh thei tawh bawk hek loh. Pawi tur zawng zawng a pawi zo tawh thin a nih hi. Chuvang tak chuan hetianga taksa siam danglam ching hmasa ten a that loh zia hriain an bansan sup sup a, chutih laiin kan ramah erawh kan uar thar ve mek si a nih hi. Thangthar fingin Harh chhuak hmasa ah tan tum rawh. Pathianin a pek chei pianpui hmel leh lan danah lungawi zir la. Pathian hnenah i duhna thlenin i kup i kawppui awmmi zawng la a pe em em ang che. Tuna hmui nalh tak tak mawng bawr leh ngo tak tak te hi heti reng hian an lang dawn lo tih hriatna chuan i nun kaihruaiin mahni leh mahni inbum lul suh ang che tiin a rawn sawi a ni. Tichuan hei a pic te pawh hi kan hmu a tiang hi a ni. Engpawh ni sela umm hei hi kei pawh ka vei thin khawp mai a, Pathian hian min siam a, Pathian thil siamah hian ngati nge kan lungawi thei loh tih tlai te hi rilru ah hian lo awm thin a ni. Vun ngona te kan hmang a, ah thi leh bengbeh tih te ah zungbun tih te chu thu hran ni ta sela, khatiang ni si lo plastic surgery hmanga intih emaw ah intih nalh tumna hi Pathian hianin ah a duh ngem aw, Pathian lawm zawng a ni ngem aw tih te hi rilru a lo awm a, a duh takin Pathian hian min siam a, chumi chu lungawi lova kan lo intih danglam vak mai hianin Pathian hi a lungawi ngem tih lai hi rilru a lo awm a ni. Chuvangin a pawimawh khawp mai a, hei hi kan thatpui tak tak chuang lova chhiatna maw zuaina ah tuna kan ngaihthlak tak ang khanin Kan kum 10 pawh lo daih mahna, a then chu thihpui ten a awm a, a then chu an han tihhlim a, a hmaia chhe zawk ten a awm a ni. Kha khatiang a lo ti fu te pawh an awm a nih chuan kum 20 pawh a lo daih a ni mahna, amaherawh chu an han upa deuh a tiang khanin mawi lo tak khanin taksa effect a rawn effect ta thin a nih chu. Chuvangin hei hi kan Mizo te chuanin i ti ve lo hram ang u. Min duhtu chuan min duh dawn tho tho va, kan nihna ang anga min duhtute hi an hlu a, an tha a, chu chu Pathian hnenah dil ila min pe dawn a ni. Pathian hianin aah mihringte maw ama duh dan ang leh a thuawitute chu engmah pek a ui lo a ni maw? Chuvang chuan kan tan hian engmah hi Lalpa hian a ui lo. Khawvela awm zawng zawng hi Pathianin min pe a, mihringte min hmangaih em avangin kan duh leh mamawh tinreng te min pe a. Chuvangin a thu kan awih phawt a, ram leh felna kan zawng chuan min chung zawng zawng chu min pek belh chhah dawn a ni tih lai te kha i hre thar leh theuh teh ang u. Awle ka video awm lo thlir sak thin tute in zavai chungah khan lawmthu ka sawi a ni, ka lawm e.